chibai le ve kule tunchuma chuan Blue Lagoon film kan clear how don ani longmora chuan no pang pani Richard le Emily ni te chu tho in tuichon thir dona Richard pa ardara chu anbula lokalin morlu tuka omlo tur chuan ron ti a Emily ni no le pa te chu anboral ve to a Richard no po aboral to ni ardara chia chu an chung de nei chun ani a ardara chuan an no le Emily ni chung te chu van rama nom to thono pangte chu shila anni po anching nun zin kong an zo huna an chungte bula wana nom ve tur tho shila chumi nu chuan Richardan pedi kebina chuan saruak thala khe mua makti takina thera Emily ni po chuan ron mua enge enti ina zota chuti lai tak chuan pedi chu a kebina ron luta athin rim chuan Richard chu wa a Emily ni chuan pedi chu danatuma ma se ni po chuan shemna dong le ta zoka thok le khata longa chuan kangme chuak ta thuta longa chuang te chu an chi ain an tlan kwal ta chiama longcho puak don ti an chia chuan ti dan turan zonga mi puite chu emergency boat longa chuan an chuanga longchun chwa san ta veka ardar le atho puite po emergency longa chuan chuangin longchun chwa san ta a pedi le no pangte chu longdanga an chuanga longa pu ma ngei chuan ala the angber thlen tumin man mo takin kala longchu reilo te a chuan a puak dar tavika wan sanga chuan mei khu cha taka siama chu mei khu wang chuan ardar le pedi te chu an long omna nin hlota a ti chuan an kal sang ta deya pedi chuan longa chuan momo tur thila zonga ma se in nei thalak le thomno bak engma mulo ni khattal top chu pedi le no pangte chuan longkarin ril tram tui halin an vui liam ta a atoka chuan kilthum nei thlar kar chun ba mu a phur takin chulama chuan an long chun kara pedi le no pangte chuan hun rei tak nuwa tui thiang lim le ei turan han mu chu an hlimin an phur khermai chutia thlar kara the nei lai chuan pedi chuan ramda na barrel leva mu a richa ta chuan luru ron ken pa in pedi ne na chuan enge ni azota pedi chu hlau thong lu tuka rang takin no pangte chu kalpui ta ngala pedi an tui en lai chuan richa ta chuan apa local ve lo na chana zota pedi chuan a local thwai tur thole ina shwai ho tur thoshila ti chuan pedi chuan emline in ramthe elai chuwa mu a pedi chuan zam takin emline ni chu chak ngal turna ti a ramthei chu tur ani thei thoshilin an lawan sha thiam theinan chuan thina thei ni ti na shila ni reilo te liam nu chuan pedi chuan no pangti ne na chuan dam kho chwa dan chen khatte azirte ra signal te siam saka long local an mu vele aranga ti engwat turina shila athing ro form khom atang chuan in sakte chu zirtira inte saksaka ni khachu thlar kara ate hoi ve lai chuan pedi chuan lungpui chunga sashing tharlam taklo om chu mu a laulu tuk chu thlar kar him jok lama chuan a phei thoya zana chuan no pangte chu longa an chartak in nei thalaka anom dan te zirin anin fiam lai chuan pedi chuan thlar kar le lama kal hek lo tur chuan a shila no pangte chuan a chanan zota pedi chuan bugi me na om thole no pangte chu anung chunga ai chin tholo shila ni khachu pedi chuan rama in nim dawa no pangte nen chuan mei chem na bula chuan an lama ti chuan amu hilta a no pangte chuan in te chunga chuan an lu sana anwa chuan pedi chu roi takin tuifin riat lama pana atoka Richard le emline ni te har chuan pedi a chon zong ta a rei tak an zon nu chuan le ya pedi chu ram barrel kwa chunga lo le treng chun ba mu a amalam zongan han koi her chuan alo thireng to ni lungai tak chungin no pangte chu an tom him na lam an pan ni a emline ni chu atra na sat ema wangin Richard chuan a thema Richard chu chulai mun atanga roi chuak tur chuan angena chu wang chuan atu ka chuan Richard le emline ni te chuan an thil nei ang chu longa chuan hlangin thiar kar nai vai danga chuan anin son ta a ni arala tharala kumte lo ral chuan no pangte chu tlei rol an lo ni ta Christmas lo ni a Richard chuan emline ni chu pulse aron hona emline ni chu lom khermai ti chuan Richard chu avoi khatna na fop ta a ni kha chu dila in bwal line emline ni chuan thia nei ti ein chita a thabia thinei omzia te da shat lo wang chuan a laute emema Richard chu a auta chiama Richard chu rang takin emline ni bula alo kala ma si emline ni chuan local nai su alo ti le si Richard chuan thi chu mu a
emlai ni chu ain ti na dana zota emlai ni chuan a that tho soya akal tir ta a Richard chuan ain hliam na lai chu en sakatuma ma se emlai ni chuan abeng khon lo chu chuan Richard chu ati thin urta a alaka thil je panei chu a fer lo tho shilin adang lam to tho soya atoka chuan Richard tan emlai ni chu ataksa athlek lai mu a aum dan chu amak tel tel tho shila an pani chuan ni tlatur chuan thira Richard chuan emlai ni hena pedi thi dan chu makati vele ti vela wa zota emlai ni chuan chutiang soi do lo thu soina kalsana zanria nei lai chuan Richard chuan emlai ni hena pathian thil siam chungchanga zona tam tak anei thule a chana shata do thu soya an pahnia anin bulanin fiam lai chuan hlataka khwang vori chon shia a an pani chuan an chi to lo Richard chuan makati hle a ma se emlai ni hena chuan thlar kar le lama kal angam lo thote bugi men an ni thei thote cho shila ni kha chu emlai ni chuan a hri chak nga nganiang thom lo chuan a thlar kar le lama chuan a kal ta a chuta chuan lunga mai in ker lem lian tak an wa mu a chulima tang chuan thisen ni aron luang chuak zoi zoya emlai ni chu anin te a chuan tlan ngalin Richard chu thil omzia awashila anhena chuan thlar kar le lama pathian wa mu in soya Richard chuan thinrim takin kalphal na kal chu ati swal le ni ati a emlai ni chuan chutianga hlom lo thole pathiana mu ati chan chu iswa angin athiron chuak ani ti a Richard chuan a oi lem lawa emlai ni chu film khur to turin ati a chumi zan chuan emlai ni mu manga chuan Richard tan ram the ei wanga athilai chu mu a nuam lo takin thawa Richard chu zong ngala Richard chu lokala emlai ni chu ron nema emlai ni chuan Richard chu ama kalsan ngai lo turin ain tiam tira Richard chuan a kwa tiam ta a emlai ni chuan a fopa Richard na zut ve lai chuan emlai ni chuan ti lo turin ati a kalsana chumi zana emlai ni muthil lai chuan Richard chuan ron dapa emlai ni chu a hara thinrim takin Richard chu kaltira atoka emlai nin Richard ta bia ka tum chuan Richard chuan alo ngai saklawa luikam lama ama in fiam tura kallai chuan emlai ni chuan a zui zela emlai ni chuan a mingna kawama se Richard chuan lo vinin kalbo turin ati a anhuwa chuan long pakhat an thlar kar bula chuan a lokala Richard chuan phur takin a bana lo waya signal omna lama chuan a tlan ngala ma se thlen ma chuan long chu a lokal bo mana emlai ni signal bul hnaya lo om reng chu wa mu a ati en lo na chana zota emlai ni chuan a chang du lawa chu chuan a thina tirim zwala ti chuan emlai ni tel lawa ina ho tum tho soita a thingrau le mau phel mangte chuan longa siama tuifin riat lama chuan a kalpui ta a along chu chiat vek wanga alo let le chuan emilai ni chuan nui so dewin alo thiringa emilai ni chuan deu so takin in thlen thei tur thil sakhat engma siam thei lo tur thoshila Richard chuan emilai ni chu anui zathak thoshila emilai ni chuan coconut chuan avoma atluk ta ka wang chuan emilai ni chuan vapan watanga idamadil ta a Richard chuan a hmaya abenga thitura du tho soizuya chumi nu chuan Richard chu in te a chuan let le in emilai ni thil te chu apai chua sakveka emilai ni chuan enge tia tuma zo chuan ani chuan in te chu ama sakani thule emilai ni chu a chen ve thei to lo tho soya emilai ni chu pona ni tam tak chung ruale thlipui ka ra oma Richard ve thung chu thamuang taka in chunga omnu chuan ni kha chu emilai ni chuan sangatur nei arap fu pala chu chuan ati chawa Richard chuan a risel lo tel tel mu chuan emilai ni chu achan ni chuan thlar kara ama chawa tan tur thu chuan ati harta a emilai ni chu chhel taka om turin le abulala om turin angena emilai ni chuan pathian ne na hruai turin ati a Richard chuan a poma thlar kar le lama chuan hruain milim bula chuan a zalta a trapchungin emilai ni chu thitura du thu a cha chwa kha ati tak tak lo thule pathian ne na chuan emilai ni chan turin ati a reilote a chuan emilai ni chu ron che in a ron menga Richard chu a thawaya enge antina zota emilai ni chuan achunga la thinri mem tina zota Richard chuan a thinrim lo thole chana hlau emem thua soya chumin hu chuan anin kar chu anget chho tial tiala an pahnia thein eidun lai chuan Richard le emilai ni te chu an te hoi vela an taksa chu in thlak ta thutin an shia a thilmak tak tak an ton te chu mak an ti in an she thiam lo hle a an chia le thashia na te chu in ne tirin avoi khatna tan an mudun ta a chu thil thar chuan ati danglam ta veka
an pahnih chuan chu thliar kara chuan in ngai zong omin anom ta a ni reilo te hnuah chuan Richard chuan Emilai ni thil ei chu atui tariau ni ti a hria a Emilai ni chu thrilin hetianga a ei reng chuan Emilai ni chu athau mayang te hrila nima sila Emilai ni chu aril drama re theilawa Richard chuan Emilai ni omdan le atak sadang lamdan chu a mutheya ni khat chu Emilai ni luak thoma ahara Emilai ni chuan muddun po athalhel to lawa chu chuan Richard chu atilunga ya Emilai ni hena chuan amangai to lawem ni ti na zota Emilai ni chuan alamanga ya ma se ana thin thua soya Richard hena chuan atak sadang lamna chu a hriat ve thoshila akut chu lain apuma chuan da tira Richard chuan thil che om chu hri theya makti takin akut chu la sona ni reilote a chuan Emilai ni pumpo raipuar pum angin alo lian ve ta a tuk kha chu Richard tho chuan Emilai ni chu in chunga om lo te mu a angai to emema thliar kara chuan a zong kwal te chiama a zon na lama chuan Richard chu thliar kar kalphal lo na te chuan avakala chuta chuan khwang beng tu ho chu avoi khatna ta na va mu a mei hwal chuan an lo lam kwala an kuta chuan thingle siam sei chi khatte chun kenga an lam lai chuan mi pakhat milim ma lo muringa ti chuan an pathian ma chuan in thoina nan manga Richard chuan a hlau kher mai mun him zo ka thlen ma chu a thei patopin atana Richard ta lo ho chuan Emilai ni rak thom chu hria a chulama vapan chuan Emilai ni chuan na wo lo ve meka Emilai ni na tilutuk atal vel lai chuan Richard chuan a lo hnem ve a rei tak nuwa chuan ana chu top ta a Emilai ni chuan fa hring ta an pani chuan no ti lo piang chu mak an ti hle a chu tiang thil engma an na hriat ngai lo wang chuan an pani chuan no te chu pomin anin te a chuan an ron let puya chumini vek chuan an pani in no te trap ma chuan an thu a no te in Richard ta kut zung tang nek chuan enge du ang ti in makan ti hle a Richard chuan no te chu arila tram niang ti in Emilai ni chu shila ti chuan an pani chuan no te chu theile coconut tuite chu in ti ran tum ta a ma se no te chu atra chun zom ringa no te thlem tum chuan Emilai ni chuan no te chu awm ngeng in apoma ti chuan no te in du tak chun she theita ni an no pa chuan no te ming chu pedi an wa an vai chuan him takin anom hawa pedi chu no panga aron thang chho thwaya pedi le Richard tinen vau kaman te hoilai chuan Emilai ni chuan Richard chu vut langa anin fiam chin lai ala sha emtia zo pa in le chir chu abana ta anin khelna thin vorang chia vo thoshila an chung kwa chuan chir chuan anin the anin fiama anu loka chuan longina ron pan lai chun mu a ma se to man signal chu ti en an tum lem lo annu na chuan an hlim to ka chu thliar kar chu ani nanga an ngai ti alan tirani ardara lo putar to tak chu longa chuan ron langa hun rei tak chung Richard le Emilai ni ti chu aron zong thinani an chung ko a chir kai ve kan holai chu ena anni chu Richard le Emilai ni te anni theilo atiril ruwa ni kha chu Emilai ni chuan Richard hne ama a pedia thi ma nomna thina khan shwai turina ngena Richard chuan longchula chhuakin aman omna chuan achung te chu ashwai ta a thiar karan wa thlen chuan Emilai ni chu alunga lenga kalle zela du talawa Richard chuan lo om turati in balhala turin avakala Emilai nin longbula Richard ta lo nga lai chuan pedi chuan ram theite tlem te lo chu longa chuan da a Emilai ni chu longa pedi nen chuan an chuanga longchun karta a pedi chuan longkarna pakhat chu la in tu ya paita a Emilai ni chu chi a in longkarna chulak le tle tuma ma se len thui man to si ni Richard chu balha ne na ron leta longkarna chu muta a ti chuan longlama chuan a hlewa chuta shark pakhatin alo na emema Richard chu tha phang emema rang takin a hleu chhuaka Emilai ni chuan longkarna pakhat chu shark vom nan chuan a manga Richard chu akut king khatin longa chuan a lona longkarna vom kha anti swalani ti an chia chuan a lo tlai to shark chuan an long chu aum chil tak ringa wang chuan longkarna po chun la thei to lawa an long chu amai na che son zel to mai ani longa chuan an nom deu ringa thliar kar thlen thei dan tur an ngai to a Emilai ni chuan pedian ram theite a elai chu mu a alau thong ta emema chu thei chu pedian thi na the ti ngei kha lo ni bok nen Emilai ni chuan pedia chu chak turina ti a ma se tlem te cho lo lem man to si anu loka chuan pedia chu meng hlei thei talawa annu pa chuan anril ru ha chu mu lo turin an ti a amu ni chuan a har to lawanga
an chan mai don ti an shiani an ti ngai na shilo chu Richard a chuan theitlem te Emily chu ape a Emily chuan a lo hre thiama alata a an no pa chuan thei chon eya pedia pom chung chuan an muta a longa chuan Ardara chuan a crewmates te chu longte omna lama an long chu hervat turin ati a Richard le Emily ni te long omna chun non thlenga nungdama anom le omlo an ron en ngala van ni thak takin kha thei kha thei lo om malo ni lawa an chung kwa chuan an lo mu hil le ka lo ni ti chuan no pangte chu Ardara nen chuan kum tam tak nuwa chuan anin mule ta ni khati zong ka he movie a kan clear ho tur chu ni e